Ole voina chuan ah beidong tak tak kha mani ka video upload ta khan comment section lamah khan in ron awma ka saron te apar ve theilo reng reng ti in awma chuwang chuan in tan leuh leuh hi karon siam le a video in hmuang hian apar lai par hmasa ho hi karon upload ani mai ta a la par ve lo pawh tam tak kala nei thawa ti hian apar par hi ka han dah khawm ve a en hi nuam ka tia chuan tunlai vuin nimin leh vuin khan boruak hi a hnum em mai a ruah te kha han sur ve bawk nei ka han seng khawm ve deuha a par lo ho kha ruah kan an tira par tawh erawh hi chu ruah nan kha ka ui vain ka seng khawm a video siam a rem em ka tia karon cover leh zawk zawk a hei in hmuang hian a par ho tawh sa te ka han dah khawm ani a thil reng reng ah chuan beidon na hi sual ani ka ti lo thei lo a thil beidong reng reng chuan hlawhtin na kawng an tan zawh har sa thin chuwang chuan kan thil tih na kawng ah beidong lovin ti hrang hrang pe piang thi an ding chang thin a chuwang chuanin kan thlai enkawl na amo kan pangpar enkawl na amo le kan thil tih na kawng engkimah pawh ni se taimak na te tumruh na te ti hrang hrang na nun te kan neih chung hi chuanin kan hmaah hian hlawhtlin na kawng hi a in hawng dawn ani tih hi voinah hian thumasa ka lo sawi leh duah a chuan hei in hmuang hian a par hmasa sa te ka rawn dah leh a heng te pawh hi an par vung chho a a shape then chu ka siam mawi a then chu ka siam mawi lo a thil reng reng chu a zawng zawng hian a thai ber hi kan duh vek mahsengin khang zawng zawng kha kan thei vek bik lo nih chu a then chu mawi deuh deuh kan siam nan then chu par pherh ve tak tak te an awm ve tho a then bial mupa an par lai na then kak suangin an par a then ding chho ut in a tawpah bawr leiin an rawn par a mahse khatiang kha a tha leh mawi shape chu hremah ila a kungin a zur loh te leh a kum upat loh vang te a siam zawh theih loh te pawh hi a awm a chuwang chuan in saron in nei ang ang te kha uluk tak leh duat takin enkawl chuan a par tawh chuan a mawi vek ani chuwang chuanin a then ka siam a shape ka siam nat nat ho hi hei tunah ala par lo ho hi kan en leh anga a shape ka siam nat nat ho hi an par har amaw tih mai turin awm nih chu then chu siam ngai vak lowa mum sa leih ten awm a then chu filawr kha han sik leh zeuh te pawh an awm a khang kha sik loila chu a par ani mai tur kha ania mahse ka han sik leh zeuh thina ka duh loh wang khan kha a par lo ni mai ta a par rual tur chuan khang ka sik te leh helai rawn chawr ho te hi a rawn par dawn a then chu hu in hmuang khuan a par dawn tana chuan a hnah te pawh hi ka sik hman meuh tawh lowa ka buai ve em em a keimah hi chuan pawimawh ve leh ka tih chu a pot lei chawh phut ve zeuh zeuh hi ani a a pot lei hi kan chawh phut zeuh zeuh a lei tha chuan tui kan pek hian a luang chhuak tur nik tiin ka sawi tawh a khami tur khan pot a khaw ro lutuk khan a tui hip si lo khan a luang chhuak vak thin nih chu tui kha maw chu wang tak chuan tui in pek hma te khan a chang chuan a lei te khan cho phut ula tui hip thei turin a pot a khaw ro chuan in hre vek anga a panghrul ah hian tui kan lei ang ang kha in hip meh loin a luang chhuak thin ani chu chuwang chuanin a lei kha in cho phut anga tui hip tha tur khan in cho phut ang tui a in pek vek a pe ve renga chute khati in ti pawh ni mai thei a mahsengin a lei khan hip tha lo khan a luang chhuak vak thei ni chu chuwang chuanin a lei chawh phut kha pei ula lo uar ula a khat tawkin he inchunga ka dah ho chu ka sawi tawh ang thin khan ni chhuak atanga ni tla thling hian a tawp thlengin a hmu thin a chuan chuan a lei hi khaw ro bik em em thin ni chuwang chuan ka hman chang chang hian tui ka pek hma te hian ka han chawk phut zawk zawk a khi in hmuang hian a pot pawh hi a dur ve hum khi maw tihan ka chawk phut a ka han hai vur a kutlum te hi an ngei a chuan ni salai tha laia in pot te kha hung ro ka tih kha ke pawh tihian ka hung chhuak a in hnuaia ka dah ho khu inchunga ka dah te ania in hnuaia ka dah ho par tha vak lo te ka chawi sawn leh a ti khan pei ve kha ngai emaw i then chu i pei mai mai em in tia mahsengin ka pe ani chuan in hnuai lamah pawh hian hei la par lo te par tum te pawh an lo awm teuh ni chuwang chuanin kan saron te hi a then chu par tlai a then chu par hma a lo beidawng reng reng chu ti hi ka sawi leh duh em em ani chuwang chuanin thei tawpin lo chhuah anga in lo enkawl tang tang anga
an par don lutuk par hun an nei don tuk tihan a then hi chu kei pawh ka saron hi na kum lama par deuh tur te pawh an awm par tum meh lo hi an la awm teuh mai hei pawh hi ka bei dawn hnu ti a rawn par ania Jacob kan tih thin kha ania kopten hian ami ka lei ania kum nga na ani to a 7 color te pawh an tia maw tunah hian hei hi a voi khat par na chau niang hei hi baby pink ania hei pawh hi a hmawr hi kan sik leh hra ma hi chuan hei hi local orange dal ang chi kha ania hei Kerala a foreign white petal te zawk pawh kha sik na sel tuk a hmawr hi rawn thang vak vak a an khuangval dawn lo sa ka te ka sik a hei hi blueberry ice ania chuan hei pawh hi ala rawn par dawn chau ani mang ang su par tur vek an la ni hei par lo hi tam zawk an la ni thima te hi a shape hi siam a har ka tia hei pawh hi mase alo mawi ve riau mai a hei pawh rawn par dawn chauh maw tikhan par mek leh par tur par tum lo a inpawlh teuh mai ni chu hei thima hei pawh hi a phar sual hi maw tiang khan a then shape mawi deuh te then mawi lo deuh te an ni hlawm a pawh ti reng reng su chuan hetah hianin ka unau nu hi ani pawh hi beidawng meh lo bei tang tang tu ania ni kum te kha chuan zep thuam lo a ti par lo em em a ke ka vul si a ani chu vul mang lo phar heng hwang hian then kha par pheuh pheuh a kumin a par tur han theih tawpin tana la ve a kan spak lawk anga a report a tikhan leitha ar ek te kan leia a pe ve a tikhan theih tawpin atang ve ni chu kumina chuan a rah duam tak kan hmu ta a hei a rawn par nasa em em a kum hnih kum thumna an ni ve a an ni hi kei ai hian an buaipui hara saron lampang hi kei ka uar em em a ke chu ka neihna rei tawh a an upa tawh hlawm a an ni hi an buaipui ni kum hnih thum vel chu ani tawh ang tiang chuan hei tunah pawh mawi takin an nei ve dawn tho ni hi heng te pawh shape te hi mawi em em a chuwang chuan beidawng lo a in beih hram hram na rah kha ala rawn rah chhuak dawn ni ti kha hria ula beidawng reng reng su mawi takin in rawn nei dawn ke ai mawi mawi in rawn nei ang ka tih kha ka sawi kha maw chuwang chuanin ke te chu hei kan ṭhatia thum tawh kan changche bawk nen theih patawpin lo ti ve tang tang ula rah duam tak in rawn hmu dawn in par dawn lutuk ani hei hetah te pawh la te ho te la par meh lo la upa la ho te pawh an lo awm a chuwang chuan a par par kan rawn saw awang khan kan par vek bik e tihna ani lo ania in la par dawn chauh lo lung ngai reng reng su tih kha ka rawn hnem cheuh ni chu chuan lei tha te kha min zawt te kha in la awm nulh nula ka video ah khan ka dah nual tawh kha lo en let ula lei tha hman dan te ka pek dan te kha in lo inzir ve leh vek anga in lo highlight peih chuan lo in highlight ula video hmasa ka dah vek tawh kha aw in zavai chungah ka lawm le